uluk taka pheikhawk hru fai hliau hliau tu hi vuli ania a pasal chena u lo haw chuan a chhuat no fai hlim hlul chu alo rak ber vek le nghal chu pawh a pheikhawka ui ek kaial ani zui soisil ngam pawh ani lo alo hrawk let hrep zel thausi vokpui ang mai kan chhung ko leiba min rul sak wang mai maya he in nuam taka chenga kanau hi nei ve mai mai ni kha ti in a hmusi thin hle anpa lo ho ero chuan ka u khatin kanu pui ti su idam doi in bil zong zong te pawh a pek vek awangin a in pawh a hral pha dei a sin hetia ngai awm zel chuan kan bula pawh i awm thei lawang alo ti a anpa in a thlawang alo ho ta ka chuan vuli pawh chu alomin a thla amuang huaya company pakhata legal representative ni turin a pasal chuan a sawm bawk contract a hming sign a tumna lama chuan pen a zunga chana ipte a hnoisen chu a hmu fu ta hlau mai ranglu tukin alo chhu'a ka u pian cham lo thleng tur atana pek ka tumani hi alo ti dai a that chu a in hme viawang ti in a ring hlel zui ta lem lo college an kala tanga a thian tha ber lo ni chhauta ziangin nen chuan cho chhun an ei duna thau chu hriawm ati ve thin em awangin thlai hna le ra chau ei atum to thu le in ti cher adu thu te chu a soya ziangi chuan a holu tuk I thau reng reng lo mi te thu soi te chu inga ma ngai du su kamita chuan I moi berasin ti in sa te chu alo pek bel sau sau anpa contract pek te chu a chanu chu a en tira diklo omlo in pa hi chu a fil ngot mai ti in ziangi chuan lo chang a hmui a hnoi zui ngal mol mol ma se a lipstick man chu anpa kota a charnen khana in anga ti hle a ziangi la chuan kabial pa min pe kani hi a to te mai ania a lo ti ol sam et ani na taka chuan a pasal chena le a thian tha ber ziangi te chu a rukin an lo in ngai zong reng mai hi a lo ni a company rin tlak lo tak maya chuan tho tira gel tan tir dai mai te chu an lo tum ril ru lo ni ma se vuli chuan alo man chhuak ta reuh si a ril ru chuan na hle a pasal le a thianu chu enga tingi alaka chuan chu tianga an kho sak ti in a zot nang hi mel cheviawin thau viau lo la chuan ka thian thaber po chu ini thei mai tur he in hi kata ani to mi hausanu pui ni te chu thilna mai ani hleinem I pasal du khop I pe thei lo ti na ani mai ziangi chuan alo la ti ta deuh deuh vani thinrim po chuan a khoi zui ve hlaka chena u guani po kha lo thleng zui ve ngalin ziangi jok chu alo boi pui da ya vani chu alo la hau shep zui nangni hian engkim in lo in sheton veka ka chunga hetiang hian in che ani mo tia a zo po in nang mi thau lu tu kha ka du tak tak che ringem ni ka hmu ringo chapo hian ka lua ke ti chhuak ka nei du che kha lom hle ro chena chuan alo la ti zui I re the lai khan chu tiang engai tua ngai lo tu nai lo ho sata a ti chuan min ti le mai siamo iwaten om ve ti in vani po chuan alo nam soka guani chuan nang hi nu le pa po nei lo nu cham in atanga seila ni ni kha kanau hian nei lo che sela chuan kothlera wak vai mai mai turini alo ti le a tha e kanin thenanga ni mai lom ma se isum zat ve chu ka chang nge yang wanin ati ta ka chuan an ui le sia an vai chuan tang rualin wani chu an soi sata shepa thi chhongin kalkonga chuan an paya a thingei ni anga hin mani intilum anga soin a vuina hun ser te chu man tumin anin bua sai chhota mup mup mai se wani chu mi hausa fanubo hunarei tak an zon to alo nia alo thilo hlo mai apa le acha hlo te chuan an va zong muta hlo maya apa nen chuan thin ang an lo nei nge nge in lian le ro pui taka a har chhuaka apa nia in soile chhalo tam takin an lo hwal vel boka eitur la chu tui hnai tak tak clear an lo hlui bok abo changin kumtin apian chama apa chuan thil pek pe in alo da that sak zela lunglu beng be man to tak tak te property le company share te rangkachak pasal anei huna achhom turte an lo ni nok mai
chuti lai chuan a thi thu le vui ani dan tur te chu chanchin thar lama chuan an lo puang ve mek boka vani thinrim lutuk po chu insum zo lovin ama an vuina chuan apa nen chuan an vakal via an hmu lo tur chuan an bi ru thung a pasal a u le chiangi te chu an lo tap der vel vak vaka tuar ber om fashion chuan mi hmuah chuan an lo lang der vel chiam mai alo ni an zo fel nu chuan khanu thau lutuki awanga kan tra der tak siam chule fa po anei theilo to pang a thau tel tel le ngala a phu tok cha mu ni hi tiru rana poisa kan don cheu kha siarin in sem howang u ti in an la phun zuya thil swal te lo ang mak chuan an om zui ta mya mai an che dan zong zong te chu vani te pa fa chuan an lo mu vek si ziangi khan khangkum chung zong zong khan indan na alo e tir thina chu chuan vani kha alo te thau chak hle lo ni a ai si ke ma wangin a thian nu chu alo bum char char thin chu lo ni in a chunga rilru chhia an put zong zong awang chuan vani chu a thinarim hle a phubalak ngei chu atum ta ni a hmasa bera chuan alan dan le hmel zong zong te chu thla ka du ta a taksa a thauchhia zong zong te po a pai tir vek bok hun aliam zela ziangi le chena te po chuan in nei an tum ve ta card po chu nal thei ang ber chuan an siama ziang chinga company lar le thaber gin group te ne na tho ho tumin chena po aboi thin hle a gin group president fanu po rampo na changin alo ho cha ti thoman shat nu phe chuan ani nei na a delve tur chuan an som ta a chunu chu vulika ani ti reng an she si lo ani po an zaina hliam vel te alo dam fel vek to boka an som na chu pumin lo tel ngei atum thu agar te chu avashil lok tira presenatan phei khok chhia alo pek tir ziangi chuan phei khok a hmu chuan alom lo hle a ma se chena chuan an sha swal palanyang alo ti zung zung amala chu alo lang har bok sia alo thlen ma chuan in nei na hun ser chu chan an du bok si lo an nga na lama an ke te po ana zo vek to ziangi phei chu a phun to a ma se chu tiang mi hausa fanu anin nei lo chim ve tur chu thataka lo don son an du bok si atopa chuan alo thleng ta a hmel a pian a thom hno le a hoi her engkim mai chu van chung nula ti ang maya nal le du thu sam alo ni a an vai mai chuan an ming phok hlom ngang mai enga tinge phe khok kalo thon che kha ibun lowa ingai na vak lawem ni alo ti chuan ti lung oi lo an hlau si a chena le a u te chuan a phe khok chu phelui sakin phe khok chia alo thon kha an bun lui tir taringot mai kalom khok mai ka du zong takani ziangi po chuan a ti ve zaya ani mo ka phe khok hlui che to ka pai tur zo khan lo thon che ni hi mi thil hui po ilo du viau thin ani ma na a tha e vani chuan alo ti sak ta dei maya an laka chuan alom vak lo ni a sha in ziangi chuan kan vai khat in hmu na chawania ma se ka laka lungoi lo na nei yang hle mai engbo ni se chutiang alo omani chuan min ngai dam ro ti in angin taringot maya ngai dami du mo ani chuan I pasal hi min pe mai la a ka ti fiam mai mai ani kha vani chuan alo tilia chena zok chuan lo be chhun zomin ziangi chu akal son tira vani chuan ka hmu hnu yang hle mai ka bial pahlui nen inin ang em ani hi ani chuat hi to a ligwa hotela room number 2 o idu chuan I local don nia ti in card alo pe nupui ane ni ani box sia chena po a in ngai to boy khop mai a ula chuan tun hi chance thalu tu kani hi I hmalam hunata na poimo ania khanu khan adu che ani mai the sin ti in alo fui ru char char in nei hun ser chu an chan don ta a chena chuan ti tur poimo ka nei tlat mai ti in kal chua chu atum ta maya ziangi chuan alo phal lo na samai enge moi shat le mi zong zong ni min nga vek khi in nei aya poimo eng na nge om chuanga ti in alo zot nang la hi kanu pui hlui poi tluk lo mi shat thiam na nei reng reng lo mai
chenan alo ti ta ka phe chuan inupui hlui ne min te khin reng su ti in a pangpar ken lai chuan alo vua chena thin rim po chuan alo nam thlu pa akal sandai mi te chuan an lo ni ru tet bok si a ziangi chu a thina rimin a zak hle hotel lama chuan chena po vani hmu tum chuan alo intify na samaya alo lam khwal vel ma se meeting an nei lai lo ni in azuk lam lut pal ta hlau maya vani chuan alo beng shep engtin nge hetiang hian company sang atanga mipui mo tak te ne na meeting kan nei na hian ilo om ngam sok ati tadaya chung company sang atanga local khom te chuan mi paten om tak ilo ni hi ti in an tho hona te po chu an ti top ta sup le ngala zak dewin an ina chuan a ho ziangi la chuan engwangin nge ikal bodai ti in alo chwa chhal ngal boka na ka thok ka ti kha milovin ve chen lote ati lai in mi pakhat aron kala I imbua lai khan I kong shen I thei ngela miss ginin va pirwati ti in alo la pezui ziangi thinjim lu tuk chuan alo beng shepa gwani ero chuan anaw chu alo chan ve va thung tilom dan te chuan u naw chuan an soi du na miss gini khan pasal hwal alo nei rengalom millionaire ting shenga ani ti in a u chuan alo shil Mr. Gina chuan ting shenga chu mi pa fel tak ani thu te engkima minghiawna ane ngai lo thu le pasalata na mi thatak ani arin thu te awani turzia te chu soin afanu chu voi khatal mu ve phot tur le adu theingang lo ani chuan ati lui to lo tur thu in a thlema chutyang tanana na chu ti in alo rem ti ve sham an vai hmu chuan vane chuan nupui nei ila duri lo ni in kalo sia a in chen fel zok na ila a thalo mo ti in a ho sandai ting shenga chuan vani kha nu cham in a changin alo shidai to lo ni a arukin alo zong char thina lo ni ma se tu na ami hmu gini ero chu vani ani ti a shelova mani in ti hlumin a thi an ti po kha alo oi lova a secretary chu chui chiang turin alo ngen me ka lo ni khoya emo aladam ngei a ring tlata chumi wang chuan me chedang reng alo ngai sak ngai lo alo ni vani po chuan phakar chhoin chenate in bula apartment a chuan aron in swan lut ve a chu thuan sha chuan chenale u te chu an lom hle a an mania wanga chulai hmuna lo om ani chuan ringa chenanen chuan in ngai zon tira malak chhozel chu an tum ta ni ziangi po chuan a then phal ta bik chuang lova anin ti fai tur chuan an tir zui ve ngal ta bok vuli ina chuan vakalin in lua thar tir ini boxia kan lo puyang che an vati ani la chuan phurlu tukin ti turte chu alo soi nga zunga ani la chuan an tlon na samai si peilo deu chuan a in chu an ti fai sak ta chai an lo ho har tak dewa chuan jiangi chuan a khol thina an la thei si lo an then noma in an lo ti fai lai chu awa mu fu ta hlau maya eheu nangni u naw chu mi in ti fai in lo boy hle mai mo awa ti lu ta bor mai ni e kan company ta na poimu em gin group nei tu te an ni awangin kan pui ve hi kan ti mak mo ani ba ka chen om thani na ani ngai an lo ti dai an che dan vel chu CCTV atangin vuli chuan alo thlir renga anui te an ti za zok azai pa hletleta apia tangin tingshena khan alo she fu lo mai vulino panlaya asak thin hlange mai kha ani awangin makati hle a tunge ini ti in avazot phong achan ma in ziangi thin rim chuan kota chuan lo chukin vuli chu alo an khum le ta piap maya chenaten an lo zui boka ngaidam dilin an shrai lut mi chung kwa ti boya thentir tu anga chuan ngai hin tension a chuan a hmuni kwa lo zo ta veka ma se apu hrisil na din hun chu a that lo tak zel awangin adu thusa manga gin chung ko fanu chu nei mai tur chuan secretary chuan angin non le Zengzian technology ten press conference an kona chuan telve turin an lo som boka vulipo chu abula kalve tur chuan awa som nge
ziangi po hostlar tak ani awangin chena chuan atlon thar le ta hura nupa te chu kanim puizel tura lom conference min ho sak chuan designer bag ka peng che karpo idu du ani mai ti in a thlem anin thlem thule tangi nge a chulai hmuna chuan tingshan anian chuan kapul ang chuan vuli chu an vain lan ve ta a chena te po chuan thataka lo dong songin hei hi kanupui ani hi ti in ziangi chu a hmel sha tir le a tingshana chuan inupui hmasa thi atangin thlarel chawala ni a azunai wai ve hle aniang mo ti in alo fiam deuh khera vuli pasal kha ani ti a hretlat fiam thui du hle mai engto ni se ti tur kan neya ti khan hlim takin lo omula mamo in ne chuan min hril don nia ti in chena te chuan an kal sana thatiang mi pa awang khan mo ilawin ti hming chha du mi phasan ching mi pa te hi an thalovania tingshanan ati chuan mi phasan ching mi pa te hi an thalovania tingshanan ati chuan lungai su nang ai po in ka hre chiang zo kang chu wanga lom ka zar buai vulin alo ti le dai ani chuan kani nei tumna po kha su thwai anga ani chu imi sia hi a tha ka ti zong ani lo tlat mai tingshanan ati le po in enga tan vak angai lo atum ber chu phubala kani tlat chena chuan an company malak na tharlam ber chu projectora chuan play in presentation thatak pek chu atuma ma se vuli thau lai thalak le video te chu alo in play ta thut mai chena chuan a hlau ta hle a atlu topa awa kwal ta chiam mai ziangi le guani te po chuan an hlau ve thona in anin control the hlo thunga tingshenga chuan chena chu vapot thovin engwangin nge I hlo em em inupui hlui ani lom ni engtia thi nge ani soiwa tro ti in avin ta cher mai chena chuan ama ain ti hlumani kha alo la ti chala I hmangai lo ani te chuan inga tinge inei shom takin isiam anyang chu ti in nikatum le a vuli chuan alo dang tingshenga chuan ama ain ti hlum lo to pang nunna hlu siam ni hril tu ani ro rel na dik tak kala hmu tir khopang alo ti ve thung chuta tak chuan ano pan laia a thian tingshenga kha ani ti vuli chuan a hre thiam ta a apa in tingshenga chanchin a zo po in mi pa fel tak ani thu chu a soita a thatlo chu ti in apa chu in ne na bua sei tum chuan a phur hle a ma se vuli chuan phuba kalak zo ma chuan pasal nei kala tum ri lo ti in apa chu a hnial tlat thunga in lama chena chuan ziangi chu a beng choka kha thil kha nangma ti fekani ka u ti lawa chuan nangma cha hi thil thleng she tu om chhuni ni ti in amo pu ta keima kani lo ti in ain soi thiam na sa hlia vuli kha ala thilo wanyang chu ati ta ringot a oi om lo lutuk kan pathumin kan pai bo to ani kha chenan ati le chuan atok in how to su gine hne na khan lom thu soi zo kang u ti in a u chuan alo khapa an valen chil zui le ta lom thu soi nan restaurant changkang taka treat an tu thu te an soi chuan ina ei tur chupa ngai ei mai chu achak jok thu in vuli chuan alo chang tlat si ziangi ei rong bol ngat chu a ei du thu chu a soi tlat boka ei rong ka bol ngai lo tilom lo ma se alungoi lo an hlau si a gwani chuan ziangi chu ei rong a bol lui tir a zeilo si a beng cheng hle nge chenan vuli chu lo hnai hru hru tin lo kwa lo tum ve ngota a tho san dai si a chelai hle mana a chanu ziangi an som tuma a chungten a ei tur siam an soisil saklai te an siam thattir lai te chu ami thla chuan a hmua tuna chuan ziangi zok chu a talboi zoka chuan a tangve ta thunga ni chung thil angai toilet te chuan a rilru chu atina thar thuta an vai chunga chuan phuba chu lak nge chu atum ru ta sau sawa ziangi thinrim po chuan sangha a siam laia chuan chial ta ngeka vuli chu awa chhop zui mia masiani chuan restaurant pakhata eitur alo cha lok vek to thu a hria chhuar le chia thu chu soin ai sak le du tamang silowa boy in an siam tira ai le silo chu alung oi lo hle eitur a cha te chu alo thleng ta a
ui deuhin alo siam tir chu niin tui tih hmel deuh chuan an ei lui ta hlawma an luak erawh chu a chhuak hlui mai vulila chuan guani chu a tilawm thiamin channel ah chu mit mei a hmuh thiam bawk si a ziangi chuan a thik hmelin a lawm ho lo tingshena chuan geni a hmuh piang chuan vuli chu a hre chhuak thina an che dan te chu in ang a ti thin em ani awa zawt ta phonga mahse guani alo kal awangin a chhang hman talawa tingshenga pawh chu a in thirhfe hlim zui ta ni guani bulah chuan ka pasal hual chu anina in ka tu zawng ani lo hrim hrima ke chuan duh dang ka nei mahse nupui nei lai ani bawk sia alo ti zaya tunge tu chu han soite I hlimna tur hi ka ngai poimawh ber alawm tiin alo be tha hle anau chu a soi chu ani a ring ngal hmia ni pawn lamah chuan accident an awm thu le chu pa chu coat dum ha ani thu te an rawn sawi takah chuan tingshengah kha ani a ringa hlau thawng takin vuli chu a tlan chhuak mahse alo ni lo hlawa lem alo changder vel mai mai chu lo ni in vuli nge kha ani ti alo hriat phah ta ni I thi kha ka ring lo reng ani ti in alo kwa vong vong tingshengan enga tinge min hret to ti I soi lo phoba la du po lo ni la ka pui vet don che alom ati chuan boina thlen che ka du lovani tuna chuan I lo pui tlingin I lo hlo tling ta hle mai ti na chang engtin nge ma ilak zel don tia alo zole chuan chet lak vak katum to ri lo tuna chuan an ma ni le an ma ni anin ti boi to mayang ti in a chang le a asoi ang tak tak chuan ziangi le guani te chu thil lei le makeup in man sak chung changa te chuan anin hau ta fo maya ziangin chena chu tlona alama chan tir tum viau ma se a u chu alo hlau ve tho si a u la chuan hetiang ho satlia ve mai mai ai chuan geni hi nei dei zokla kan van ne ni mai adu thu che asoi nge nge sin ti in anau chu a foi rule so so to a tak tak emoti in chenala chu alo phur em bok tuna chuan ziangi po chu noksak an ti le tran to a no bodan tur ngot chu an ngai twali alo tul ta ni an chung ko poisa a man na a karte chu an ti top sak ta daya guani chu a u ni a au pa chho ve zel bok nen in dang le sak mai tha ati thu te chu chena chuan a soya company in harsat na an to mek bok sia wangin chiangnuai nga vel tal chu lo tho ve tur chuan ange zui tamaya chutiang za zat poisa engtin nge kanenga ziangin ati chuan enga nge inei lowang innei hma in thuam chhom kanin pe thin ni lom ni anupui ma sa po khan sum tam tak sengin anei asin guani chuan alo tili a kanei lo chutiang ka pengot thelawang cheu ati le ta ka chuan ania hnu then mai ro geni khan nei achak etet to alom guani chuan alo tili a chenala chu angoi reng to bok si ziangi chuan in then mai ai chuan ti in poisa ani ang te chu apele tangi nge a mahse du du in gini chuan ina chuan alo lut mi a anu parum thleng te chuan alo in puilu mi a tamai ngai thelo veo mahse guani chu a hlau ve tho bok si arukin chenate u naw chuan thlau thlak an lo tum ru reng ti a hriat nu phei chuan a thin arim ri arukin chenate u naw chuan thlau thlak an lo tum ru reng ti a hriat nu phei chuan a thin arim hle a rai anga lan tir tumin poisa tam tham tak nen doctor pakhat chu awa thama lekha awa siam tir ta ni chuti lai in chena chuan kin group ne na an tho ho na awanga lom thu soinan bek adu du thlang turin dor pakhata chuan vuli chwa shwaya ani la chuan designer bek man to tak tak te chu adu vek thu a soitamaya kale sakang che alo ti velak lo to bok nen uizetin chena chuan ale sak tangi nge guani chuan ziangi arai tia sha chuan alom hle a chen chung ko thla alo piang don ta e ti in a phur hle atum ang chuan thil akal don talovin alang ta reu maya ma se vuli chuan chu atana thatur jok ni in a hreta apoi ti hau lo tingshenan a bek tam tak chu chenan ale sakani tia sha chuan a thik ta dewa avai chuan a paisak vek
a thar ka lei sak le mayang che ati ol sam eta designer ko chuak thar ber ber te chu a lei sak le ngal tak tak chena te na chuan vakalin raipur ta na tha supplements rang te chu gini chuan na va pe a ziangi chuan phakar lo chhuain kapumana lutuk gini thil lo ken ka e changchia khan ani ati ta zaya alo pu chhe hle chuta gini la chuan doctor kovin damdoi te chu a en dik tira diklo pakhat ma alo om si lo apumna po chu en dik tir lo lo tur chuan a shila mase ani ero chu lo hlau thong hle a doctor sang in khoi tir ka du lo ka rai voi khatna nia ka hlau deuh mai mai aniang ka pumna po a zia to e alo ti tlata chuta chang chuan vuli chuan a rai tak tak lo ani chu ring ta a chui chan tir hnu chuan rai angin lem a changvel mai mai ti chu a hre chuak ta chia mai kong eng ki ma tiang shena chuan a pui zela a pian cham te chu kek nen chuan a lom sak restaurant changkang taka shwai hin ama pawal leo leo chuan chulai hmun chu a hire top nge ma se kek po chu ei man ta lo chuan vuli chu a thito tuna chang chuan gini kani to a chu wangin ti tur poimo ka nei hi ka ti masak photanga ya ni ti in chena chu message avathona ina chuan hongalin ama mutur chuan a shil in la rai tak mai in ziangi po in ei tur tui hnai tak tak te chu alo ei tuam tuama ati chin zong zong te chu guani chuan ati vek alo ngai ta ani eile in tur adu du lamin a ke te a sil tir vel ani la chuan a rai tak tak emoti in an lo dwal ve bok nen a vok la len ani ber mai chena ero chuan a ler chu ala sim thei chuang lova geni mutur chuan a ru kena ina chuan ava pan le ta ruak mai ani chuan a ina chuan chuk chu an tam thu soin tha sak tur chuan alo nge na khalaya khana o kha ti in chhuat no na chuan chena zok chu alo va shepa kati palutuk ka hlau lutuka ati ve zai lo hnai deu atum ero chuan chuan lam asiam zela va ho to mai ro nupui inei bok si arai bok nen ngai tua zok ro alo ti dai soite su kaning te mai ania a in tilal bok si boina hlir ani mai tia chena chuan a rel zui tak chiam awangin gini chuan phakar takin aru kin ziangi chu va khola chena chong zong te chu angai thlak tir ta vek anpa lo ho chu thinrim deuh chuan alo nga ka a thil soi zong te chu alo ngai thlak tir kei helaya raipuarin shom te takin kalo oma dang nula dang nen min lo rel zwa amo in chanila ni mai naupo hi kati tladayang ti in thinrim deuh chuan alo vo to a theilo chen chung ko thla kal zel turani kha ti in guani chuan anau chu ziangi thlem tur chuan ati zunga ani chuan gini hniana ka kalna chan chu project thar boy pui tur kan neya soidun angai wangani nakina in thar nuam deuh kan nei theidu na sin ti na thlem nakin angai lo tuna ka du to ziangin alo ti thunga ka in tur kha chu ka phalme lovania guani chuan alo ti wat company share po ka duania ziangin atili a chena chuan ole idu du chu ka peng che alo ti mya ponlama chuan gini le ziangi te chu an vain mu fu a tuna chuan chena fa ka pai to a engti kong ma in nang hian min chu sak to lowang ati chuan gini chu alo nui mai engei nui vela ati le chuan ilon san pole itlak na asang don ani mai gini chuan alo ti faka chan ngai na a to der lo gini ero chuan gwani chu an hospital a chuan a shwaya full body check up nei tir turin a thlom veka ti sak a in tiamani chuti lai chuan rider me che pakhat hi a chungte ne na an lowin ti boy mek an va mu a tulaya chuan rider an tam tolu tuka doctor pakhat certificate lem lo pe chuak thina omani ome tia thoktu pakhatin alo shil chuan geni chuan a indika chuta guani chuan ziangi le doctor te imbelai cctv footage chu a hmuta hlo mai ani po hian alem alo siam tir ani mo a she khopang tiin a thina rim kher maya in lama chuan rang takin atlan ho ngal
Gini ho tur chu chena chuan lo avin a ushwai tura local ani thu lo soya tuna khan man ho devin a ho chia tin a lo chang a kanin biak na kha I thon swal pal ani mo chenan ati le chuan ka ti lui zo kani kha a chan chu ka du lutuk chia khanu bulai om ring hi ka du lovani izun zam hian mi swal taka mi siam zota ani hi ti in gini chu a chap der ta vela chena chuan lo kwa vatin lungai su imal le to ngai lowang ti in phur takin akal ho ta tur mai gini la chuan akor akwana te chu bulhlo boma athak marks ugwani hota khan phobalak nan ziangi intilal tuk mai chu beram tui hang asiam saka arim che e mai ke indu teulo tima se a thalom inro ti in a in lui tir sham damdoi ina an shwai ta hiala naw chu alo pai tak tak man chu ni in ma se a chhiat pha tatlat maya a uin mak ati hle doctor la chuan naw pai thei to po arin lo thu alo la shil zui ziangi thin rim chuan gwani chu khoi atuma chena chuan lo dangin intiboi ri su dampo ila dam lo hi alo ti a pa a kan van vai tak zetani kan fa kan chan ta ti in ziangi chuan chap chungin alo kwa chena la chuan hnema hnekin in chen zok mai tiang alo ti dai ai in chen ka du lo ati po in I thu engma om lo ti in anam thu hnoka a ubula chuan ginin adu thu a shilte chu a soi chonga ani po chu alo phur fal le to hle chen vat la in nei thwai yang cheu chuan innuam taka kan cheng the ani mai alo ti hluta an tong thom chu jiangi chuan alo sheveka anma ani po dem ta lo chuan gini wang vekani ti in a hozwal deu vakholin in mu adu thuwa vashil ani chuan ama an paina hmuna khan alo nga ka a thlan lungte chu an lo phum vek to he damdoi hi ila sha em railo na damdoi kha ani hi nang inal tul lain ke ero ka thau tul thunga ginin ati chuan thil thlen dan te chu ngai toiletin nang hi vuli khamoi ni a ti in ziangi chu hlavin a khurta a thil sha te chu rang takin chena vashil ngala tuma ani la chuan in chenna tur ka ti fel vek to sign thwai yang che alo ti daya an chenna in po chu alo nei let le dai to chu alo ni ani nei ma a an in le lo an ti fel lai khan contract assign tira insurance anga ngain ziangi khan alo sign ve mi asi chuta apartment ka le sakang che atia la khan million som ni vel banka a hmingin alabat tir zui atira tang khan nang hian milo bum char ani mo min le len tak po hi ilo tumlo to pani hi miswal pa ti in a awak wak nang po kasumi du awangin ichan chaber po phasanin a pasal ilwa lan ve thawani lom ni kanin ang che ani alo ti mya si nu thawi laka iche dan kha kapwang vekang hos kani hi siang che tia ziangin awo ve po chuan kanin chen thu le ilei ba te I khosak dan zong te I tho na ten an shevek to an ben mai thei che ani in chen na le kha chu sign vat la itana chazo kang ti in paper a chuan an sign ri tir ta a an pe chuak zui ngal in ti fu fashion in chena chuan gingi chu zungbun man to chi nen nupuya tan chuan avasom ta nge ya alo beng hoi sok oi kamu mange mukatia atak tak alo ni mo kati palutuk ka hlim lutuk ka wanga ni ti in alo phale zaya chena la chuan alo oi vele mai bok zungbun te chu anin bun tir ta a lemziak pakhat hi an ina chuan gini chuan atar tira camera awarung nge anom dan zong te chu ting hrenga nen chuan an lo pu thei veka chumi nu chuan gingi chuan apa hmu pui turin chena chu an ina chuan a hruaya gwani po impur takin an hnunga chuan a sui ve bok apa chu alo om nge ya chena chuan a hming le ni na te chu a soi zunga a u po chu a hmel sha tir ve bok kanu le kapa te an thi hnuwa ani hian min enkol seliana kanu ang chia ni mai ati le chuan tlang takin ka soyang
nang le ka fanu te hi chu le le van ang vela in hlatin ni kanin chung lo rap tlak po in ni lo Mr. Ginga chuan alo ti char chara kapu ka sialom ma se gingi hi ka nei phot chuan ka thok rem su tanga hlim takin ka siam nge nge yang ti in chena chuan thil pek an ken sak te chu alo pe zung zunga chutia an ti ti mek lai chuan ting hrenga kha alo kal ve tlat mai thil pek man to tak alo ken sak le nga la an ken lai aya ale som ze ta to ani ani ero chu gingi pa chuan alo be tha hle thunga ani le enge inin nei huna thil pe ka ta min pe kang le tia a zo chuan mishang da hen omsia chutiang soite chu a chi do nim ni ti in gwani chuan alo changwat a ho mange ting hrenga te chu ka fapa ang chia lom alo ti si chena chuan ole ifanu mana chuan million red vel ato ka ngim alo ti ta ting hrenga chuan alo nui zat kher mai kapu gingi hi min nei tir zok mai ro million za in kangam alo ti ve ta thut mai an hoi phok ta hlia ka company a ka share ka pek chen ba ka khovela in ne na ro pui ber ka ba sayang ala ti ta deu deu Mr. Gina chuan oh acha hetiang mi hi ka du zong takani nui hua hua chuan alo ti gwani chuan bathroom a ka vakal lo ka nge ti in a tho futa chena po chuan rang takin chuan lam siamin azui ve ngal an u naw chuan an ti tia khapa wang khan aman asan pha vekani hi ma se a in siar ang zat kha chu kan ngam ve mai nga yang gwanin alo ti chuan engtin nge chu tiang sa sat kan nei theyang chena chuan alo ti ve thunga lungai su ka thil nei zong zong hi ka shal vek mayang inin nei huna kan nei let le vek mai do na lom a fane chuna ni hi au patwa a thi huna chuan a ro zong zong hi kan ta tur ani mai au chuan alo ti le ta hme a anaw chu a min fel le ta der mai lem I chang thiam lu tukania ginin avati sur sura kati tak tak alom ting hrenga chuan alo la ti zui an lo let le chuan ting hrenga aya tampek anin huam thu chu an lo shil ve ta a an ina chuan in swan lut phot tur chuan an be fel ta ani gini chu anupui masa ti ang bok khan engkim ti tira eile in po an du zong zong siam tir chu an tum le ani la chuan erong bol ka thiam lo shim shim inupui masa ti ang kha chuan min ti tum ve reng reng su alo ti mak gwani chu apor chho ta hle a mowini kha engkim ti turani ati tun tun mai ka du zong lo chu engma ka ti lowang in ne na po kan la ti fel chuang lova min du lo chuan in chen chu a thei reng ania ginin alo ti ta ka chuan chena chuan a u chu alo khapwata erong te chu an u naw chuan an bol un ta rak rak ma se gwani chu a in la luna der le ta vak vaka damdoi atan su padu thu soin gini chu a siam tir le sham ani la chuan a rei deuh va siam sakin zanlaya ber kher chuan a kai thova a in tir ala kha em zui le ngal adu to lo chung chung po chu a hop zo lui tir veka a hnu loka chuan arsa le pasu palo pele amu hil chan don chau tia apum aron na chan ta a ava in thiar ta chen mai a kwala thalo zui chumi zan chu chin khat po aching lova atu ka chuan damdoi ina an shrai ta ringot chena bula chuan gini chu a rel char chara gini la chu lo in soi thiam ve char char bok tatlum zok ni chu anin chu chho tangat ngat chena chuan ka u thata kai yom don lo chuan nangma in yom shana nga yang kan khwai yom nga yang atita a gwani thin rim le ril huna po chu a tap zoi zoya kain kol se leni ni kha hetiang mai mai hian min ti theilowang ti in anaw chu a house shape bar pakhata geni chuan zua in vak vaka a che thata wangin a hlim hle barmen anga in che hin ting hrenga chu a local ve buka a hmalak dan zong zong te chu gini chuan a lo shil ma se nugwani po chu an kholama reng reng chuan a hotelova 5-star hotel a chuan chena chuan a thlen tira chuta chuan putar amarwal vel tur hausak mel deuh mai sanaman to tak bun hi awa hmu a abe tha hiam hiam hle chupa chuan ting hrenga pate a ani thu soi
Kini nen chuan anin hmu a guani chu a in ti thei khawp mai mahse chu pa chu ting hringa te huan enkol tu mai mai alo ni a poisa khel chiang lutuk banga boxi aruka mi ho sanu ho bum tuma hausa deuh anga lem chang ber vel mai mai alo ni asana man to tak abun mek po chu ting hringa ta aruk alo la ni zui mahse gini chuan lo haider ri la bun tir mai mai ro guani so athang kama son ok phot ro se ati tlata guani te pahnih po anim be tha chho hle a manhmu tak chuan in nei certificate siam tir chu guanin adu thu chu a hril ta zung zunga chena bula chuan ting hringa pate anina anin ngai zon thu te anin hwal to thu le anin hmangai zia te chu hrilin zungbun man to tak a pek te chu a hmu vela mahse chena chuan alo ring hauh lo khol tur chuan a ti a khol dona mahse atlang thei ta tlat lo mai ting hringa hne chuan chu pa thlalak chu va hmuin tunge ni chu awa zawt chianga ani la chuan an huan enkol tu mai mai ani thu chu alo hril ta si karman to tak khala sana man to tak abun thu te chu asoya kha kha chu kan karania sana po kha katani kha atlam bo dai to alo ti si guani chu athinarim hle a in chhir hle bok ina chuan ho in awatap vak vaka a chan po a poisa tam tham tak chu pa chu a pek wang ani chu pa la chuan atlam bok pui ta vek si chu ba ka South City a chenan in a pek po kha chu pa ni na an in tura chuan ngain chu pa hming chuan alo da man mu a nei lo a hlau lutuk na lama anei zong zong chu a chan ta vek ani khongai takin ka poisa le ka in te kha milak le sakro ti in chena chu angena ani la chu alo thin rim bok i mol mani twar ani kha kan kholama hongang che alo ti mia poisa min puk tir tal ro ati puin alo hoisan mak to a thom hno ni na akal chhuak nak nak chu gini chuan va pha in ka u kalo thang che awati vela nangma wang hian kanau po kalaka hezo vek to ani hi anupuya kalo thlang che hi apoi khop mai anupui masaber kha alo fel berani hi ati tangi nge a ni rengang chu indu dan danin in ti koi theya in la thazwe ni lom ni ginin alo ti chuan ama a in ti hlumani kha gwani chuan alo ti twara ani mo khamini khan tuna ibun mek iban bun po hi ibun ani lom ni ginin alo ti ta si ehe nangma khamo vuli khamoi ni a ti in a thu noka chena chu khola tum ma se anau phone chu gini chuan alo akdai si gar thote chu a shwai bo tir ta chuti lain ting hrenga chuan chena chu va hmu in tho dun puya chuan awa soma investment ti turin awangen a hlok dan tur te chu a soi chiam ta ka chuan chu project ka invest ngei chu tha in a sheta a hlim vur vur hle ma se geni ero akut mor pu in ala khoi chuang lova thiam takin alo nar zelani zan khat chu chana imbol fai chu in me fai atuma current alo thim thut dar thalanga le banga te chuan thuziak maksak tak tak hi alo om rang niau nuau maya vuli o chuan alo la ti thai zui a hlau lutuk chu batta pa chuan amuta ringota a chal chu a tau boka a ke po chu atina bok damdoi ina chuan geni chuan a hruaya ma se doctor chuan a kong hnuai lam chu ala that vak ri lo thu alo hril a sup chu vuli siam sak thin ginger soup alo ni a hunrei tak ai to ngai lo wangin makati deu a hlau ru ta deuh tlata amut tuilain ginila chuan alo beng harle so mai kamumanga milo phasanani ka holu tukche alo tile ngal chutianga mumang wang mai maya alo beng har chu lomwak lo ma se chena chuan enting tak chuan atingam lova mumang mai maya ni chu ti in alo hnem pona kawate chuak lo ka nge ti in a in hol chuaka vuli thlana khan awakal thlan beng tu chuan pangpar kengin nula mel thadeu mai alo kal fo thina sin ti in alo hril
chuti lai chuan project an buai pui mek a poisa nei zong deuh thaw a invest na chu a hlawh cham thu an lo la hrilh zui leh ngala an lo bum reng ani tih chu a hre thiam ta anupui ni meka alo ngai gini po chu engkim thlen tir tu le bultum tu ni in vuli kha alo ni reng mai ti po a hre chhuak ta a gini po chu lo kalin a thinrim lutuk chuan lo re tum nang hi tual that tu ini kanin hmu ma sak ber atang khan dot bak min hril lo hi ina min la lutin kani zong min chu a ompui ang chia min chhor hnuwa ka thian thabir laka min ui re san bok chu po do tok mai lovin thi turin min kal san ani mani in that anga min sohin min vuina hunte in la bua sai ta deuh dewa nang ma ang chia khan engma nei lovin ka siam ta che ani hi gini chuan alo tilet ve ta sak saka ani chuan pial rala chuan kal du nila ani mai lom tia chenan khoi alo tum le chuan ting hringa khan alo dang ve thunga chena po chu in chhira hnekin ala por hle a ka hmangai lo na chan che chu mo I thau lu tuka I re thei bok si I hmel chetel le zel boka ka du lo che ani mai ani mel tha hausa le pianal tak mei chhia ka du ani mai enge chu ka thiam lo ani na alo la ti zwa ani chuan mangai na dik tak don ve po chu I phu lo ani chu khatia kalaka I che ta wang khan kani na anga min poma min mangai tu ka ton le pha ta so kani hi kalom hle so kani I thil ti swalman ero chu I munge nge yang ti in gar tho chu a hrai bo tira police ho chuan an lo laman zui le ngal dam chunga zela tang tura shem ani zui ta ni gini chu dar thalanga chuan a in en wanga vuli ani lai kha a hmuwa alo nui ver in a hria tuna chuan phuba ala to boka him takin ting hrenga nen chuan an cheng dun ta ni eng ang hmel le pian zia po lo pu ila pathianin du tak le moi ati dan ang taka asiam kan ni mihring mit hian kanin te fo thina lung oi lo nan le in hmu sit nan te kan hmang mai thin zo kani pathian siam ang hian kan moi bera chutiang anga min hmangaya min pom thlap tu te hi an hlu ber bok sakmel le pian phung te chu kumatama aral ve zela chuailam apan mai thin hausak na po van duaina zan khat thil thu a kan to hlo chuan chhevek theile boral vek the ani chungril moina le thatna ero chu dam chunga tan ani thung chu kan ngai poimo ber tur po ani kan video mi lo en sak thina kan lom lu tuke next video a kan hmule cheu do nia o